be chhunzawm tawh su message sin reng chunga reply don lo huna be man lo cha a boi thu a soi reng huna a chan chu tu ematan a lo man ru reng toang darkar khatliam nu chawa a reply lo chan che a soin chuti huna chuan midang tan hun anei fo to zok ti na ania ani man dan anom le nom lo a hreom lo thu report idon khat riau to huna mana thik fo thin mi ibiak lo te in chei dan le riawa a hriat na che a thik te kha a thik to lo chuan ban san che a chak to ti na ni theyang idu lo zong i soyemo i hau emo i thik thu i soya pianga a thiam thu a soyemo alo nial let ve huna che chuan chan che a lau to lo ti na aniang alaka tanga sang tariaw emo atan tinglo tariawa in hriat huna edu tak to lo huna a chan chu a mangai chai ni chuan atan nat na mai chau ini don si a atak samoi da le adu om na chawi du a nupui pasala idu tak lo chuan be hau su